Say no to smuggling. Tun chum chu pe hlel zong devin I han ti ve don ang miang hong zali somli chuan zoram khovel mai ni lovin mizo chan sin thlen theina to phot social media kiltina shoot call vel me kani hi mi pui thin rim le ril ru na po kiltina hria tur tam tak zet mai he thil hian eng tiang takin nge iril ru lo fan vele soitur le ngai tu aturi nga vengot lo mo zalen takini soitur lo chin chia zela iron soi ve don ania kan rama hian number 4 kan hriat na le thalai tam takin an thi pui to na te fasha le mei thai nu thloi pathloi thlengin engzat fakau nge lo siam to ti te hi chui tham fe ni to ni chin chia bik chin tam takara hian chin chia ve lo torn hi eng tiang takana sange aniang ti te po hi ngei to tham fe ni ta heng reilo awanga fasha te hian mi ten soin out chuak lo ma se musit le diriam thin hrikan hlo zwal em em ani nu thloi pathloi le lo mei thai pha to tengat phei chuan thil dang wang a in en tleu le mumak saktu an nga zwal bikin ham tha an ton ve chuna po phor chu sakan hlo ol lo ani chu tiang taka chung ko ke chia siam pia lama chuan nu le pa fel le thatak tak te po hian he tiang fa an lo nei chuan an che that ve deuh ni khuwa asa ke chekna zong thlengin vom lunga tan an man sak ol lova an that ve na aya tarlan tamak an ni fo thin chuwang chuan indo na man ru hlo tak tak ai puwa mel mama a chelek hlo beran hial omasin azwar tu tam tak man an lo ni to thina then khat chu har sa ve tak te po an nia tin ati thin te zinga an mahni ruina tur hlep tuma vor hi an ni deuh fur boka man po an man na samol mol bokani heng an man tam tak te hi bultum tu le alak na mun pui hi an lo reng thin em niang lo ta se heti zat kan rama rui lo ngai ten rui tur an nei reng mai hi chu ate se bringot hi chona dei thei don em ne mi pui tam zok in kan hriat ve phak lo thil hi aloin thubru reng thin ti na em ni tang le heng thu buaya hian an kutaman lo te hi chu eng tiang lo vor thin po ni se an him tlat mai hi a boi thlak lai tak chu ni fo thei ome alian zual le a hlok pui tu bul pui tak tak te hi chuan suman nga awangin an hnoya midang chhor an nei thei deuh fur to wange niang man tur po hi an tan ai tang turan roi thei mai thin ani hial omasin midang tan ai lo tang du tlat mai te hi tlom ngai wang le mangai na wang chu ni hau lo ngei na rin oma ram re theia mihring re thei te re thei zia ti fiatu re thei na re thei thlak berani hial mai long mo le hlo nei lung in tang du khopa re thei te re thei na hian I thin lunga vil ve thinem le rui hlo ani ema dan phal lo hausa an kot kaya tang ringot po midle beng nei chin chuan kan rin hlel ruk fer fur an mahni hria ta kan soi ngam si lo aruk tak phei chuan an hausak na zar zo ve phak kan chak ruk phian te po an ni mana chu tiang mi te ero chu atuai virvel na lama hi chuan an biru dei du viau ani mai theisin tun chuma hong zali somli po hian ril ru chu tikal thui khop mai khuchak lama adam doi laman mana alo chang tu turte an ron hreta henry te khan ei zol lama an lo chang ta ani mela chu ti ani chuan man thei chuang lo tur kha engwangin nge an zuk chui thak zel ni tang le an man na chan tur beran ken tel to si lo chuan engwangin nge man lo tur chiang sa chu an zuk mu khem ni tang le a enga po chu lo ni ta sela mi pakhat ku ta tanga ron chor chuak ngot chu ni don lo chiang sa ta khilama an han lak na bul hi tunge ni tang le leitu nei lo chu an zor hau bok don lawa chuang chuan kai noi hi chu nei ngei tura ngai tam ya ila anei tu lian ber hi henry lo ni tak tak ta sela avir boy bera tang du chiangem voi khata khati zat an manani chuan hemi tuma an man ai tam hi
an lo tol phawt thei to reng ani thisen mandong hi chu an lo kat nuk ve thei reng mai a in hnam hnoi zinga an hnuai hnung berin he thu boi po hi alaron ornol ve thei reng kan la thlir zelang chu hetiang biru le in thup chunga reilo le smuggling lama in hnam hnoi ninga yerin hlel an kuta da du haulo mihring te hi engtin nge kan chui chua zel thei ta kang le sarkar na thok ei rulian tak tak atal fing to chin te an bank account na an eru na khoitel du mi to lo chin fil fai thlup thlup ta dai si thin te ang mai hian in ven na dan chu ka vai bel ti thlukin an thiam mam hlur to hlom ngai don sia tunge chui chuak thei tang le a phor thei le a pu chhona tur ta chu an sangoi zon puite ngei khan ni don thlatani lung oi lova anin siam hun huna chuan amol pho theiang ber le a hlo om theiang bera anin that du hial ngei don ani a om zia chu an mani puan chua an om lo na tur ani don phot chuan ti hreh le ti du lo chin hian nei don lo thisen manan dong ngam to ni chuan poi sakdang an nei zui to viau lo mai thei thlatani chu ti chu lo ni ta ang sila hong zali somli chung changa po hian engwanga lo ir chuaka loman nge an ni ta kang le a che vela hian thang mit nei ang mai o tir du na thin lung pu te hi an lo kat nuk thei reng mai angim mi tam tak an ming ron lang chuak te phena hian engzat nge lo lein phum ro ta ang le tun na ya chung ko ho sa thut thut an tho chua mil reng reng lo ho sa thur thur te hian kan ram hi mu thein an sop che lui lui mai chu ni hi mo a khoi tu ani ti kan reng chung pu engma kan chhut zui si lo te ho sak thut na hian na tho hlut na a yin ho sak tum na eng tianga bol hlo po ni se o na ril ru pu zo ki kan kat nuk o ma sin adik tak phei chuan ti ve theina hi ton fu lo awanga ti ve lo chau mihring kan tam thlur ngei na rin thei hel ome o na sual le duam na thinlung kan pu deuh fur mai lowang mo le kan uar ma ma lutuk em lo tura ngai la hausak thut thuti kan chak deuh vek hial mai theini ole chu tiang taka mi tam tak te ole ti thei chak em chu alo tha in alo nuam reng em niang le say no to drugs te in thalai awareness kan pe ya nu le pa te huamin say no to smuggling kan ti ve wa hun ta em reilo ri dan hlo ber chu hetiang ti thin nu le pa unaw nei hi ani to hial lawang mo le ati ve hau lo lam hnai deuh chung khote po hian engamo ti ti in an thorim ra lo van nei pui ve ta hlau se mi pui mi mir hian smuggler muin kan mutil vesel to lai te mi in kan chunga ngai dan ding lai an nei me to china chuan thorim zo po le tha na thon thui mai do na chu aya la lo om chu an an che phur tur kan lo phur tel ve palang ti mol hi ne drug city chin chuna chhuat hei to lo kan ti ya kanin zirtir aina sa hian smuggling lo om zia hi kan in hril hrelo hle maya kan din mun hnuai hnung lutuk le har sat lutuk awanga hausak thut na kanin o siak to na hian enge a thlen kan hrelo mai the ilu chil to ani chuan i chuak le thei to mai mai lowang i chuak ani chuan in thuruk le in chet dan zong zong te kha eng tiang po in thup tumin zep ma la i ti pui thin te sniper khut kha rang takini tong ngal the ni ti hi ngai to tel ve ngayem i tel du to lo rual che khan an ring thel ngal don che a i ka hup dan thaper chu i thi ma khani top mai this one i thuruk van pui ber kha itana hlo om ma saber ani ngal don ani a phur bera I tang lo ani vai chuan man le en thlak in ton hunin rin hleli kayanga engma soi chuak lovin an chui ru de ureng chenga ngai ruat le ngai bel turin midang ma a iloin thup thin na te kha I khoi tir tangin pa ngai reng masala an rin hlel na ti zual tu ani zelanga an sahim nan chuan nunna pakhat chun uidon hau lo ania drugs addict tam tam hian thisen thiang hlim lo le
an ngai nep em in chiu pui hian thlang ngaihloh ma se an ti to na zung zam khan an thisena awum zel to sia wangin an nei theina ni phot chuan chung mi te nen chuan hriawin tromte an tum lo lo mai chiat ni pat na thlengin an lo ti pha ta thin ang bok khan I du wang rengai thurol pui ni haulo I thil tin aka I hnoi lo thei si lo te sumong zomin I hnai ber te su I hlo ber I ven thon ber an ni reng to don ani I nunna fa chep to don tak em a om zia chu tham na cheng za I lo la ta tu ma reng rengin mu pui lo chi ma se I lak sak khan tu ne na emo asoi hlavin kha thil chete wang khan I chung ril kha hale hriom takin inun ruk reng thei phat latani nang ang mi fel sual na thuruk kha a hre ru khiau don sia chu tiang chia chuan he dan phal lo thil zinga po reilo tol na kher hi chu thi sen man le a bik takin thalai te thi sen manga sum don na ni tlata nang ma hre tu te hek na tur sele I ven thon na pia da ya thi sen manin a thin let huna che chuan I chung ko nen lam ala thi ngei don si chia nang lei chung te him nan lo ti ve ngai suang se ti chuan hong zali somli khalo man lo ta se mi thi sen engzat nge eira lairin aman kha tel don ani sia tuna hol be le au khum ron ai poin thi sen man tel cho langlo lama thi sen luang te khana kher zui no no om sia le pathum te chau hian an ma nin an roi zo vek don hau si lowa tu te hinge in rol ve ta ang le khoya emo hian abu pui hi alo in pun drop to mai lawang mo chhuingam om takang mo kei pui hliam in veng chunga alo luta nu naw le ran vul te chau ni lovin Peter putar te thlengin ase a hlawum ema an ral ri zo ta ni chuan an ral tri zo ta ni chuan kei pui hliam chu itlon don nge engtin ngei ti ta kang le smuggler reilo toli ni chuan chu kei pui hliam ai po a iram I nam ta na mi hlo ini tong voi khat man khati za ta ni chuan man lo eng za thinge lo to ta ang le han ngai to wang chin te le hong zali somli chung changa mi pui thin rimin an han au khum tak tak kha chu kan lo khongai hial mai thei ni e mihring cheu chetak le rong taka in nora in noi chu rong kan ti mo tu ma khan an thi sin an sual awasin ma se reilo manga sum dong thin te hian engzat fakawa tam nge zofa te thi sen man an lo tel to le chung kwa khotlang le ramin a hriat pui phak lo rum vong khan mol le hrem hun pana in sun liam ta hi engzat nge ni to ang le nang le ke hian kan do lo chuan tuin nge ron do tang le say no to drugs kan ti mek lain say no to smuggling kan ti ve awa hun ta em